Rapchung channel ah hian kan lo lawm a che. He channel ah hian thungaih nawm tak tak rawn tih chhuah thin tum a ni a. Khawngaih taka min lo ngaihthlak sak a, like, comment leh subscribe te min lo tih sak zel turin kan ngen a che. Tluang takin an kal ta zel a, chung laiah chuan zan kal te a ralmuan vak lo vangin an hmanhmawh hle a. Reilo te ah khualbuk awmna an thleng ta thuai a, kawngkhar an thlen chuan an hruaitupa chuan a han kik a, kawngkhar vengtu chuan, Tunge ni? a lo ti var a. Ani chuan, Keimah ka nia, a ti a. Kawngkhar vengtu chuan a aw chu a lo hre thang tawh bawk a, chuvangin kawngkhar lam chu a rawn pan thuai a. Lungliana hian vanram zawng mite a hruai fo tawh thin avangin kawngkhar vengtu nen hian an lo inhre thang tawh reng a ni. Lungliana hnenah chuan hmeichhia leh naupangte kha a hmuh loh avangin, Engtizia nge ni ta Pu Lunglian a tlai tawh tehlul nena? tiin a han zawt a. Ani chuan, Vanram pan tur khualzin ka rawn hruai nih hi. Kan Lalpa min chah dan chuan heta riak tur hi an ni a. Sawlaiah sawn sakei bak nei neitupa Miliana khan min lo ti buai alawm mawle. Rei fe kan han intawng ngial a, chutah ka that thei ta hram a. Tichuan an ni hi him takin ka rawn thlen thei tawk a nih hi, a ti a. Kawngkhar vengtu chuan, E, zan in chu i riak ve dawn lawm ni? Lo lut ta che, a ti a. Lungliana chuan, Riak lo ve, zan in ngei hian kan Lalpa hnen ka thlen leh a tul tlat a ni, a ti a. Kristiani chuan, Ka pu, chutia nang berin min kirsan leh mai te chuan kan tan i rinawmin kan hma lah i ngai, thathawh a tul leh huai takin i bei zel a, chu bakah Thu tha tinreng min fah bawk a, min kirsan mah la, kan chungai thatna hi engtikah mah kan theihnghilh ngai reng reng lovang, a ti a. Ngilnei pawh chuan, Kan kalna tur kan thlen thlengin min hruai thei la kan tih tehlul nen, kan zinna kawng hi a khirin a ral ri si a, keini ang hmeichhe awm nem te chu thian emaw vengtu emaw nei lo chuan kan thleng zo ngut lovang ka ti, a ti a. Naupang te ber Jakob-a chuan, Ka pu, lo kal ve zel mai rawh. Kan chak si lo, kawng a hlauhawm si, min veng zel dawn nia, tiin a sawm a. Lungliana chuan, Lalpa thu min pek ka zawm a tul miau mai si a, in zin kawng tuana hruai tur che u in min tir sela chuan phur takin ka hruai zel mai tur che u hi a ni a. Tin, nangni pawh in bengvar tawk lo a ni. Hemi thlenga hruai tur cheua min tirh lai khan kawng tluana kalpui tur cheua dil nachang in hre lova, dil ula chuan a phal dawn teh reng nen. Eng pawh ni se, tunah zawng kir lo thei ka ni tlat lo, ka kirsan phawt mai ang che u. Kristian, ngilnei, dam takin ka naute u, nangni pawh dam takin u, a ti a, a kirsan ta a. Kawngkhar vengtu inringa chuan Kristiani chu khawi i khua nge a ni tih leh tute nge a chhungte tih te a han zawt a. Ani chuan, Boralna khua atanga lo kal ka ni a, hmeithai ka ni. Ka pasal chu a thi tawh a, vanram zawng mi Kristiana an tih kha a ni, a ti a. Kawngkhar vengtu chuan, Chu, Kristiana kha i pasal a lo ni reng a ni maw? a ti a. Kristiani chuan, Aw ni e, hengte hi a fate an nih hi, a ti a. Tin, Ngilnei chu a kawk a, Hei, ani pawh hi kan khua mi bawk a nih hi, a ti a. A dan pangngai angin kawngkhar vengtu chuan dar a han vua a, nula pakhat hi kawngka bulah chuan a lo kal a. A hming chu Inngaitlawmi a ni a. Kawngkhar vengtu chuan, Va kal ta la, inchhunga mite hnenah Kristiana nupui, Kristiani leh a fate vanram kawng zawh turin an lo thleng ve e, tih va hrilh rawh, a ti a. Ani chu inchhungah chuan a lut a, a va hrilh a. A han sawi tan tirh mai atang pawh chuan an lawm lutuk chu an au ta hlut mai a. Kawngkhar vengtu awmnaah chuan an lo tlan khawm thuai a. A puipa deuh te chuan, Kristian, lo lut rawh. Nang hi maw? Mi tha tak mai, Kristiana nupui chu. I va han ni hlawh em? In vai khan lo lut rawh u, an rawn ti a. Tichuan Kristiani chuan hma a hruai a, an inzui lut ta dam dam a. An va luh chuan pindan zau takah hian an thut tir a, anmahni hmu tur chuan innei tupa chu an han ko va. Ani chuan a rawn chibai dan dan a. An han inhmelhriat tir tawn hlawm a, ani chuan, Pathian zahngaihna dawng tura belruat te u, in zavaia chungah kan lawm e, heta awm hi chu in thiante vek kan nih hi, a ti a. Kristiani te chu kalkawnga sakei bak nei an hmuh leh ṭihbaiawma te insual an hmuh khan a ti chau zual hle a, zan te a rei ta bawk a, mut hahdam theih a nih chuan mut mai an duh thu an han sawi a. Mahse an thlen in te chuan Mu mai lo ve, chaw tlem tal ei rih ula, in harh phah deuh anga a tha ang, an ti a. Kawngkhar vengtu khan an lo thlen tur thu a hriat lawk avangin Beram no sa a lo siam tir diam hi a lo ni a. Tichuan fakna hla te an sa a, an tawngtai a, an mu ta a. Kristiani chuan riahna tur pindan duh min thlan tir phal chuan Hemi ina ka pasal Kristiana a lo riah ve tum a, a mutna pindan ngeiah riah ka duh mang e, a han ti a. Chu pindanah chuan an hruai a. Chu pindanah chuan an hruai a, chutah chuan an vaiin an mu ta a. Mu chung chuan Kristiani leh Ngilneii chu an titi a. Kristiani chuan, Kan pa in vanram kawng a zawh tan tirh lai te kha chuan zin ve hi ka inring lo teh asin aw, a han ti a. Ngilneii chuan hetianga a pindan luah hnu ngei luah a, a mutna khum ngei a han mut phei hi chu i inring lo tawp ang tiraw? a lo ti ve a. Kristiani chuan, Teh nang le, chu chang a ni nem. Hlim taka a hmel han hmuh leh te, a lalpa faka Kawn ho te phei chu suangtuah pawh ka suangtuah phak ngai reng reng loh. Mahse, tunah zawng chutiang chu ti thei ngei turin ka inbeisei tlat a ni, a ti a. Ngilneii chuan, Ngawi teh chu eng thawm nge ni? I hre ve lo maw? a ti a. Kristiani chuan, Hria e, hemi hmun kan thlen theih avang hian an lawm a, rimawi an tum a nih chu, a ti a. Ngilneii chuan, A va mak ve, keini thlen vanga chutiang ang rimawi han tum tak chu kan thinlungah a va han cham rei dawn ve le, vanah te pawh rimawi kan la hre zel dawn a ni awm sia, a ti a. Chutia rei vak lo an titi hnu chuan an muhil ta a. A tuk khua lo var chuan Kristiani chuan Ngilneii hnenah chuan, Engtizia nge nizan chu i muhil i nuih chhuah vak mai chu le? Mumang tha te i mang a ni lo maw? a ti a. Ngilneii chuan, Mang e mawle, mang tha deuh mai ka nei alawm. Chu, ka nui chhuak tak tak a maw? a ti a. Kristiani chuan, Nui e mawle, za deuh mai hian i nui chiam alawm. Enge ni i mumangah chuan i hmuh, min han hrilh teh, a ti a. Ngilneii chuan, Ih maw, ka mumangah chuan hmun fian rial deuh maiah hian keimah chauhin ka lo thu a, ka rilru khauh zia ngaihtuah hian ka lo tap chiam mai a. Rei pawh ka la thu lo tih chuan keimah mi rawn en tur leh ka thusawi te ngaithla turin mi tam deuh mai hi an lo kal a. Min rawn din hual a, ka thusawiah chuan ka rilru sak zia leh khauh zia ngawt chu ka sawi ka sawi mai a. A then chuan min nuih a, a then chuan mi a ah min ngai a, a then te phei chuan min be chhawh chhi vel a. Chutih lai chuan van lam ka han en a, mi pakhat thla nei hian min rawn pan nal nal hian ka hmu a. Ka hnen a lo thlen chuan Ngilnei, i enge na? tiin min rawn zawt a. Ka buaina te ka han hrilh chuan, I hnenah thlamuanna awm rawh se, a ti a. A rawmawl chuan ka mittui te chu min hruk sak a. Rangka chak leh tangkarua te Rangka chak leh tangkarua te in min chei ta a. Thi te min awrh tir a, bengbeh te min beh tir a. Crown mawi tak Crown mawi tak mai min khum tir bawk a. Chutah ka kutah min kai a, Ngilnei, min zui rawh le, a ti a. Tichuan chung lam a pan ta a, kei chuan ka zui zel a. Rangkachak kawngkhar awmna kan thleng ta a, kawngkhar chu a han kik a. A chhunga mite chuan an rawn hawng a, chu pa chu a lut ta a. Kei pawh chuan ka zui zel a, Lalthutthleng awmna hmun kan va inzui thleng a. Chu Lalthutthlengah chuan mi pakhat hi a thu a, chu mi chuan, Ka fanu, i lo kal maw? Ka va han lawm tak em? a lo ti leh nghal a. Ka han hawi vel a, a hmun te chu a eng em em mai a, ni a lo chhuak ta teuh emaw tih mai tur hi a ni a. I pasal pawh kha hmu than hian ka lo inhria asin, mahse chumi zawh chuan ka thang harh ta mai a. Chu, ka nui chhuak ngei a maw? a ti a. Kristiani chuan, Nui chhuak e mawle, chutiang taka han inhmuh te chu a hlimthlak awm em a, nuih awm reng pawh a nia lawm. Ngawi rawh, kan chhunzawm ange. I mang chu mang tha tak a nih ngei ka ring. A chhan chu a chanve chu a dik ngei tih a hriat tawh a, a chanve dang pawh chu a dik chhoh leh ngei ka ring tlat a ni. Ngawi teh, mumangah te, zana inlarnaah te an muthilh an muthilh ngheh em em lai te pawhin Pathian chuan mihringte hnenah vawi hnih vawi thum thu a sawi thin a, mahse mite chuan a ngaihna an hre si lo va tih ziak a nih kha. Chuvangin Pathian nena inbe tur hian khuma ka mut men reng a tul hran pa lo va, kan muthilh hlan pawh hian kan thinlung chu a harh thei fo va, chutih lai chuan Pathian chuan kan thinlungah Thuin emaw, thufing awmze nei tak hmangin emaw, eng eng emaw hmangin kan men lai ang mai hian thu a sawi thei tho a ni, a ti a. Ngilneii chuan, Chuti, ka mang kha a lo thlet dik dawn chuan ka la hlim nasa mai dawn tihna zu nia, ka va han lawm tak em, a ti a. Kristiani chuan, Titeh, thaw a hun tawh viauin ka ring, enge ni kan tih tur te pawh hria ila tha ang, a ti a. Ngilneii chuan, Ngawi teh, he ina nula fimkhuri te, ngaihsaki te, hmangaih te hi an nel awmin mi an duat thiam si a, kei chu han belh chian deuh ka chak tlat mai a, min chelh phawt chuan haw u, i cham leh rih mai ang u, a ti ta a. Kristiani chuan, An tih dan dan a thu aniang chu, ngaichang rih phawt ila, a ti a. Tichuan an tho va, an insiam fel phawt a, an chhuk thla ta a. Zana an mut that leh that loh te an inzawt a. Ngilneii chuan, Mu tha thei e, ka riahna zawng zawngah a la nuam ber awm e, a ti a. Fimkhuri leh Ngaihsaki chuan, Cham ve deuh rih in hnial loh chuan kan neih ang tawk tawk te pawh kan han hlui ve tur che u hi a ni a, an ti a. Hmangaih chuan, Ni e, kei pawh la cham rih ula ka ti em mai, a lo ti ve hlut a. Anni pawh chuan an rem ti a, thla khat aia rei mah tur an cham ta a. Chuta an cham chu an hlawk phah hle theuh a. Fimkhuri chuan Kristianin a fate a enkawl thin dan a hre duh deuh a, chuvangin naupang ho han kawm chian a duh thu Kristiani hnenah chuan a hrilh ta a. Ani pawh chuan a remtih zawng tak a lo ni a. Tichuan, Fimkhuri chuan a naupang ber Jakob-a chu ti hian thu a han zawt tan ta a, Jakob, lo kal teh, tu in nge siam che min hrilh thei em? a ti a. Jakob-a chuan, Pathian, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan min siam, a ti a. Fimkhuri chuan, I ti dik chiah mai, naupang fel tak i nih hi. A nih leh, tu in nge chhandam che min hrilh leh thei angem? a ti leh a. Jakob-a chuan, Pathian, Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlimin, tiin a chhang leh a. Fimkhuri chuan, A, a la hre ta fo, i va han fel tak em? A nih leh engtin nge Pathian Pa chuan a chhandam che? an ti leh zel a. Jakob-a chuan, A zah ngaihna in min chhandam, a ti leh a. Fimkhuri chuan, Engtin nge Fapa chuan a chhandam ve che? a ti a. Jakob-a chuan, A felna te, a thihna te, a thisen leh a nunna ngeiin min chhandam a ni, a ti leh a. Fimkhuri chuan, Pathian Thlarau Thianghlim chuan engtin nge a chhandam che? a ti leh a. Jakob-a chuan, A ti enna te, a siam thatna te leh a humhimna te hmangin min chhandam ve thung a ni, a ti a. Chutah zet chuan Fimkhuri chuan Kristiani hnenah chuan, I fate i han enkawl that danah hian i fak awm ngawt mai ka ti. A te ber pawhin ka thu zawh a chhang dik vek mai a, Chuvangin, ani hi chu thil dang zawh sei pawh a ngaiin ka hre lo ve. A naupang ber dawttu hi kan zawt ve thung ange. Nang lo kal teh Joseph, chu chu a hming a nia, thu ka lo zawt ve ang che aw, a ti a. Josepha chuan, Ni e mawle, a ti a. Fimkhuri chuan, Mihring hi enge a nih le? a han ti a. Josepha chuan, Mihring chu ka nauvin a sawi tawh ang khan Pathian thil siam, rilru leh thil ngaihtuah thiamna te pawh nei a ni, a ti a. Fimkhuri chuan, A nih leh, Chhandam tih thu hi engtizia a lo ri tel leh tlat nge maw ni le? a ti a. Josefa chuan, Sualna avangin mihring chu hrengah a tang a, lungngaihna khat a nih avangin chhandam tih thu hi a lo ri tel ta a ni, a ti a. Fimkhuri chuan, Pathian pakhata mi pathum awmte chuan Min chhandam a ni tih hi enge a awmzia? a ti a. Josefa chuan, Sualna hi a rapthlakin a nasa em mai a, chumi in a man tawh mihringte chu Pathian chauh lo chuan a chhan chhuak thei tawh lo va. Amaherawh chu Pathian chuan mihringte chu a hmangaih em avang leh an chunga a that em avangin a chhan chhuak ta a. Chuvang chuan Pathiana mi pathumte chuan mihringte chu a chhandam kan ti ta a ni, a ti a. Fimkhuri chuan, A nih leh, mihring khawngaihthlak tak mai te han chhan chhuah kher chu eng nge maw a tum chhan, eng nge maw tum chhan a neih le? a ti a. Josefa chuan, A hming ropui nan te, a zah ngaihna leh a dikzia tih lan nan te, a thil siam te chatuana an hlimna tur tein, a ti a. Fimkhuri chuan, Tunge a chhandam tur te chu? a ti leh a. Josefa chuan, A chhandamna pawmtu apiang te chu, tiin a chhang a. Fimkhuri chuan, I fel ngei mai, Joseph, i nu in a zirtir tha hle che nih dawn hi. Tin, nang pawhin i nu thu hrilh che i ngaithla ngun hle thin a ni tih a hriat khawp mai, a ti ta hlut a. Chumi zawh chuan a upa ber dawttu Samuela hnenah chuan, Samuel, nang lo kal ve teh le, thaw ka zawt ve ang che, i duh em? a ti a. Samuela chuan, Min zawh duh thu a niang chu, a ti a. Fimkhuri chuan, Vanram hi eng nge ni ngai le? a ti a. Samuela chuan, Hmun nuam em em, Pathian chenna hmun a ni, a ti leh a. Fimkhuri chuan, A nih leh, hremhmun hi eng nge ni ve thung? a ti leh a. Samuela chuan, Hmun hrehawm lutuk, sual leh ramhuai chenna hmun thihna ram a ni, a ti a. Fimkhuri chuan, A nih leh, engvangin nge vanramah kal i duh? a ti a. Samuela chuan, Vanram kal ka duhna chhan ber chu Pathian ka hmuh a, ning loa a rawn ka bawl theih nan te, Krista chu ka hmuh a, chatuana a rawn ka bawl theih nan te, he leia ka neih theih loh thlarau thianghlima khata ka awm theih nan te, a ti a. Fimkhuri chuan, Nang pawh naupang tha tak i nih hi, a zir pawh i zir tha hle a ni ang, a ti a. A upa ber chu a han ko ve leh a, a hming chu Mathaia a ni a. Lo kal teh Mathai, thu kan zawt ve teh ang che, a ti a. Mathaia chuan, Min zawt rawh, ka chak zawng tak alawm, a lo ti thuai a. Fimkhuri chuan, A nih leh kan zawt nghal mai ang che a, Pathian awm hmain eng thil te nge awm le? a ti a. Mathaia chuan, Engmah a awm lo, Pathian chu chatuan a awm reng a ni a. Ni khat ni thleng khan amah lo chu thil dang engmah reng a awm lo. Ni ruk chhungin Pathianin lei leh van leh tuifinriat leh a chhung awm zawng zawng te hi a siam a ni tih a nih kha, a ti a. Fimkhuri chuan, Bible hi eng angin nge i ngaih? a ti leh a. Mathaia chuan, Pathian thu thianghlim a ni, a ti a. Fimkhuri chuan, Bible-ah chuan i hriat thiam loh thil te a chuang reng em? a ti a. Mathaia chuan, Chuang e, tam tak a chuang, a ti a. Fimkhuri chuan, Chuti i hriat thiam loh lai i chhiar chang te chuan engtin nge i tih thin? a ti a. Mathaia chuan, Pathian chu kei aiin a fing zawk tih ka hria a, chuvang chuan ka tana tha tur thil te chu min hriattir turin ka ngen mai thin, a ti a. Fimkhuri chuan, Mitthi thawh lehna chungchang hi eng angin nge i ngaih? a ti a. Mathaia chuan, Mitthi te chu thlana phum tawh ni mah sela, an tho lehin ka ring a. Thi ve lo te pawh hi chutiang deuh chuan tih danglama an awm ka ring. Ka rinna chhan chu kawng hnih a awm a. Pakhatnaah chuan Pathian thutiam a nih avang a ni. Tin, pahnihnaah chuan Pathian chuan a tih theih tlat avangin ka ring a ni, a ti a. Naupang ho hnenah chuan Fimkhuri chuan, I nu hian engkim a zirtir theih che u avangin a thu leh hla hi in ngaichang reng tur a ni. Tin, midang pawhin thu tha an hrilh phawt che u chuan in ngaithla hram thin tur a ni. Thu tha fahtu che u chuan in hma ngai tak lo chuan an hrilh dawn si lo cheu a. Lei leh van te hian enge an zirtir che u ngun takin ngaihtuah thin ang che u. Tin, in pa in vanram kawng a zawh phah tak hialna lehkhabu kha ngun takin chhiar bawk thin ang che u. Kei pawhin heta in cham chhung chuan ka zirtir thin ang che u a, Pathian lam thu chu zawh duh in neih phawt chuan min zawt zel dawn nia, a ti a. Chumi hmunah chuan chung vanram zawng mite chu chawlhkar khat lai an cham leh ta a. An cham chhung chuan mi pakhat hian ngilnei chu a tana tha tur ngaihtuah ni awm tak hian a rawn tlawh thin a. A hming chu Daihzaia a ni a, a khawvel mi hle na a, sakhaw mi zet ni awm tak hian a lang a. Ngilnei chu a rawn tlawh zur zut ta mai a, a ngainat zia thu te pawh chu a hrilh ta zauh zauh a. Ngilnei chu a hmel a tha in ngaihno a bei em mai lah tak a, tlangval tan zawng ngainat mai awm pawh a ni ve reng a ni. Ngilnei chu a taima bawng a, a taima bawk a, kut awl lai reng reng a nei ngai lo. Ama silhfen tur a buatsaih loh vek pawhin mi mang ang an awm takin pekah a ti a, mawza te a phiar a, incheina tur thawmhnaw eng eng emaw siamin a buai em em reng mai a. Daihzaia chuan ngilneiin hna a thawk reng mai chu mak a ti hle a, a thil siam te chu a thehthangna a hriatpui lo na a, taima em a hriat avangin a rilru te te chuan he nula hi chu a khawsak a tha em a, nupui tan a tha mang e a ti thin a. Chumi ina nula te chuan Daihzaia chanchin chu an hriat zawk avangin Ngilneii chuan Daihzaia'n neih a duh thu te chu hrilhin amah Daihzaia chu tlangval len cheh tak mai leh sakhaw mi awm taka lang der thiam mi a ni tih an hrilh a. Tin, thil tha erawh hi chu a hre pha lo reng reng nia an rin thu te pawh an hrilh vek a. Ngilneii chuan, Chuti, ngaihsak duh tawh loh tawp tur a nih chu. Ka nun kawng chhuk chho ka zawhna min ti bahlah theitu tur chu engmah hi neih ka duh lo a nia, a ti a. Fimkhuri chuan lo pak teh chiam a ngaih a rin loh thu leh Mirethei Miretheite tan a thawh ang hna chu Ngilneii chuan a thawh zawm zel chuan Daihzaia chuan ani chu rawn beisei zel ngama a rin loh thu a hrilh a. Daihzaia a lo len leh tum chuan Ngilneii chuan a hnathawh thin pangai Miretheite tana eng eng emaw siam hna chu a lo thawk mawlh mawlh a. Kha, i hna chu i la buaipui ta reng a ni maw? Tu tan nge maw ni zo zai le? a ti a. Ngilneii chuan, E, ka tan emaw, midang tan emaw pawh a niang chu, a ti a. Daihzaia chuan, Ni khatah engzat nge i hlawh theih thin? a ti a. Ngilneii chuan, Hlawh tih lemah heng ka thawhna chhan te chu Thil tih that ka lo ngah theihna tur leh chatuana nun ka neih theihna tura lungphum rinawm tak ka lo phum lawk theih nan a ni, a ti a. Ani chuan, A nih leh, khang kha engtin nge i theh thang thin? a ti leh a. Ngilneii chuan, Saruaka awm te ka silh tir thin, a ti a. Chu veleh Daihzaia chu a meng kun ta lap mai a. Ngilneii chu a tlawh leh ngai ta lo va. Engvanga Ngilneii chu tlawh leh ngai ta lo nge a nih an han zawh pawhin Ngilneii chu a hmel zawng a tha em em. Mahse, a rilru a kim hlel deuh a ni tiin a chhang mai thin a ni. Daihzaia'n Ngilneii a rawn hnar ngai tak loh hnu chuan Fimkhuri chuan, Kha, ka tih reng kha. Daihzaia chuan a ṭinsan vat mai che lawm. I chanchin erawh chu a mawi lo thei ang berin a sawi thung ang chu. Daihzaia zawng sakhaw mi deuh ni awm tak te hian a han awm der vel ṭhin a, nang lah kha hmangaih em em che ni awm khan a lang bawk a. Mahse, in mizia reng a inang lo mai a, han inkawp thei tur zia zang in ni lo ve, a ti a. Ngilneii chuan, Han sawi han sawi chi lah a ni law, tun hma te pawh khan inleng chu ka nei ve nual bawk asin. Mahse, ka duh dan hi min tawmpui thei thin lo va, chuvangin ka hmelah sawi hnawm tur hre hran lo mahse kan inberem tak tak thei thin lo a ni, a ti a. Fimkhuri chuan, Tunlai chhanah mi khawngaih tih te hi chu A hming chauh a ni tawh a, i tih anga thil tih ngeia tilang tur phei hi chu khawimaw karah mi an awm zeuh zeuh chauh a ni, a ti a. Ngilneii chuan, Ka duh ang mi tawmpui tur ka hmuh loh leh pasal nei lovin ka leng tar anga, hetia awm hi ka pasal ve anga ka ngai mai aniang chu. Ka zia lah ka thlak thei si lo. Min thurualpui thei tur lo chu ka dam chhung chuan kawppuiah ka duh der bawk si lova, a ngaihna tak a awm lo a nih hi. Ngawi teh, nupa inthurual loh chu a buaithlak awm a nia. Ka laizawn nu thil phali pawhin pasal duk dak vak mang lo a nei a, an inthurual thei ta lo. Ani ka laizawn nu lah chuan a tih dan pangai angin mi retheite hnena thil pek hi nuam a tiin chhunzawm zel a tum si a. A pasal lah chuan a awih riau si lo va. Tichuan a pasal chuan a hau ta hrep mai a. A tawpah phei chuan a hnawt chhuak ta nghe nghe a, a ti a. Fimkhuri chuan, Chu pa chu a intisa khawmi ve viau si lo maw? Ka ring deuh tlat, a ti a. Ngilneii chuan, Teh reng mai e a. A, tunlai chuan khawvel hi chuti mai chuan an khat a ni titih tawh mai alawm. Kei zawng, chutiang mi mai mai tan chuan ka inphal thei ngang lo a ni, a ti a. Chutih lai chuan Kristiani fapa upa ber Mathaia pum a na a, a vial a vial mai a, an awmna atanga hla vak lovah chuan doctor thiam tak mai, thiam bika an tih chu a awm a, mi fak pawh a hlawh hle a. Kristiani chuan ani chu va koh a rawt a, an ko ta a. Ani chu a lo thleng thuai a, naupang damlo chu a han en vel a, a pum lam a fel meuh lo a ni tih a hre thei mai a. A nu hnenah chuan, Tun hnaiah Mathaia hian eng eng te nge a ei thin? a han ti a. Kristiani chuan, Eng eng te nge a ei tih lemah thil thianghlim lo a ei ngai hleinem, a ti a. Doctor chuan, A, eng emaw tak ei a nei a ni. Chu chu a pai tawih zo lo va, a kawchhungah a tang tlat a nih hi. Eng emaw ti taka sawisak a nih loh chuan a dam mai dawn lo va, chuvangin a kua thuah sak a tul a ni. Chuti lo chuan thih pawh a thih phah thei hial ang, a ti a. Chutah Samuela chuan, I e, ka nu, kawngkhar kan pelh hnu lawk a, kawng sir vei lama huan awm, lehlam panga bang awm kha i hria em? Khami bang chunga theikung rawn zar chhuak rah kha ka u chuan a lova a ei asin, chu chu a ni mai lawng maw? a han ti a. Kristiani chuan, Ni e, a ei tak e, ani hi zawng a sual em alawm mawle, hauh pawh ka hau nghe nghe a, mahse sawt hek lo, a ei ṭalh pek a nih kha, a ti a. Thiambika chuan, Thil hrisel mang lo ei a nei niin ka hre reng a ni. Chu thei chu a ni ngei ang, a tha lo teh asin aw. Beelzebula thei a nih chhiava chu, chu thei ei lo tura fimkhur nachang inhriat nana zilhtu che u tumah an awm lo chu mak ka ti mang e. Mi tam takin an thih phah tawh asin, a ti a. Kristiani chu a tap ta a. Aw, fasual neih zet hi chu a va pawi tak em, kei lah nu fimkhur lo ka lo ni bawk si, engtin nge maw kan tih tak ang le? a ti a. Thiambika chuan, Hawh, lo kal teh, chuti lutuka thlaphan tur chu a ni hleinem, a tha ve leh mai ang, amaherawh chu a kua thuah ila, tin, luak thei bawk se chuan a tha ber ang, a ti a. Kristiani chuan, Ka pu, khawngaihin theihtawp min chhuahsak rawh aw, a man chu engzat pawh ni rawh se, pawi ka ti hauh lo a nia, a ti a. Thiambika chuan, E, damlo enkawl man te chu a awm tawk a awm alawm, a ti a. Kawthuahna hlo chu a siamsak ta a. Ani sawi dan chuan a kawthuah hlo chu kel chal thisen te, bawng no vap te, husawp tui sawr te leh thil dang eng eng emaw chawhpawlh a ni a. Thiambika chuan a han pe a, mahse a chak tawk lo va, a chak tawk lo a ni tih a hriat chuan damdawi dang an siamsak leh a. A damdawi hnuhnung zawk chu Krista taksa leh thisena siam a mum hi a ni a, thutiam pahnih khat a tel bawk a. A al tawkin chi a al bawk a, chu damdawi chu chawhngeiin tum khatah mum thum zelin inchhirna mittui no khat nena ei tur a ni a. Damdawi a han siam zawh chuan Thiambika chuan a rawn la a, Mahse, Mathaia chuan a lo ei hreh hle mai a, a pum na lah chu na a ti khawp a, puak keh tak ngial dawn hian a inhria a. Doctor chuan, Ti teh le, damdawi chu han ei teh, a ti a. Ani chuan, A khai, ka duh lo, ka pumin a ngeih lovang, a ti ta tlat mai a. A nu chuan, Ni love, i ei ngei ngei tur a ni, a ti a. Mahse ani chuan, Ei mah ila, ka luak chhuak leh tho tho vang, a ti a, a tang tlat a. Kristiani chuan Thiambika hnenah chuan, Ka pu, damdawi hi a tui lo viau em ni? Engtin nge a awm a? a ti a. Ani chuan, Tui lo lo ve, a ti a. Kristiani chuan a han liak chhin a. E, Mathai, khawizu ai pawhin a thlum zawk daih alawm. Kei i nu hi min hmangaih a, i naute leh ngilneii hi i hmangaih nih chuan i ei ngei tur a ni, a ti a. Pathian malsawmna dila an tawngtai hnu chuan harsa ti tak chungin damdawi chu a ei ta a. Chu damdawi chu a ngeih kher mai a, a kua te chu a thuah nghal a, a muthilh theih phah a, hahdam takin a awm tan ta a. A thlan ten a rawn lei a, a pumna te pawh chu a lo reh ta a. Reilote hnuah chuan a tho va, tiang hawlin a vak vel thei ta mai a. Pindan te chu a fang kual a, Fimkhuri te, Ngaihsaki te, Hmangaih te pawh chu a titi pui a, a nat dan leh a lo dam tak dan te chu a sawipui thin a. Mathaia a lo dam tak hnu chuan Kristiani chuan, Ka pu, kan thi hah hle mai si che a, ka fapa i enkawl man chu engzat nge ni ang? tiin thiam bika chu a zawt a. Ani chuan, Dan an siam ang chuan ani ka enkawlna man hi chu doctor hotu ber hnena i pek tur a ni ang, a ti ta daih mai a. Kristiani chuan, A nih leh ka pu, ka fapa i pek damdawi mum kha eng atana tha nge ni reng? a ti leh a. Thiambika chuan, Tinreng damdawi a nih kha, vanram kawng zawhtute natna reng reng chuan a ngeih vek mai a ni. Uluk taka kan siam phei chuan rin aia rei daih a tha thei nghe nghe asin, a ti a. Kristiani chuan, Ka pu, bawm 12 lai min siamsak ta che. Hetiang hi ka neih ngat chuan damdawi dang reng ka ngai dawn si lo, a ti a. Thiambika chuan, He damdawi hi inven nan pawh a tha a, dam loh tawh hnua in enkawl dam nan lah a tha hlei hlei bawk. Miin a hman dan tur dik taka a hman ngat phei chuan kumkhuain a na leh tawh ngai lovang ka ti ngam a ni. Nimahsela, Kristian, pek dan tur ka hrilh che ang chiah khan i pe tur a ni. Chutianga i tih loh erawh chuan a tha chuang hauh lovang, a ti a. Tichuan, Kristiani hnenah chuan damdawi chu a tan leh a fate tan leh ngilnei tan a pe a. Tin, Mathaia chu thei naran ei mai mai tawh lo turin a hrilh a, a chibai hlawm a, a hawsan ta a. Fimkhurin naupang ho hnenah thil tangkai tur chi zawh duh an neih phawt chuan a hnena zawt tura a hrilh kha. A dam kawr ber Mathaia chuan, Engati nge damdawi tam ber hi han tem hian a khak tlat? a ti a. Fimkhuri chuan, Pathian thu leh a hnathawh te chu mihring thinlung hian phur takin a dawngsawng thei thin lo tih entirna a ni, a ti a. Mathaia chuan, Mei alh chuan van lam a kawk a, ni chuan lei lamah a zung mawi tak leh a lumna te chu a rawn tir thla thung a, hengah te hian keinin enge zir tur kan neih? a ti a. Fimkhuri chuan, Mei alh van lam kawk thin atang hian hlim tak leh chak em emin vanah kan la lawn dawn a ni tih kan hre thei a. Tin, niin a lumna te, a zung mawi tak te lei lama a rawn tir chhuk thin hi chuan khawvel chhandamtu chu hmun chung nung bera awm thin ni mahsela, a zah ngaihna leh keimahni min hmangaih em avangin leiah a lo chhuk thla hial a ni tih min hriattir a ni, a ti a. Mathaia chuan, Chhum hian khawi lama mi nge tui a pai? a ti leh a. Fimkhuri chuan, Ele, tui finriat atangin, a ti a. Mathaia chuan, A nih leh, chutah chuan enge keinin zir tur kan neih? a ti leh a. Fimkhuri chuan, Pathian rawngbawltute chuan an thu zirtir turte Pathian hnen atangin pur an chaw thin tur a ni tih kan zir thei a ni, tiin a chhang ve leh a. Mathaia chuan, A nih leh, Engati nge chhum chuan a tui pai chu leiah a leih buak leh si? a ti leh ṭal a. Fimkhuri chuan, Rawngbawltute chuan Pathian hnen ata thu an hriatte chu khawvelah an puang chhuak tur a ni tih entir nan a ni, tiin a chhang a. Mathaia chuan, Engvangin nge chhimbal hi ni zung atanga a lo insiam? a ti leh a. Fimkhuri chuan, Pathian zahngaihna thuthlung chu kan tan Krista-ah chuan nemnghehin a awm tih entir nan, a ti a. Engvangin nge tui hna te hi tuifinriat atanga lei kal tlanga kan tana a lo puh chhuah thin? Mathaia chuan a ti leh a. Fimkhuri chuan, Pathian khawngaihna chu Krista Krista taksa kal tlangin kan hnenah a lo thleng a ni tih entirna a ni, a ti a. Mathaia chuan, A nih leh, engati nge tlang sang tak chhip atang te a a lo puh chhuah si? a ti a. Fimkhuri chuan, Pathian thlarau zah ngaihna chu mi ropui leh thil ti thei tak tak te hnenah a lo thleng ang a, tin, mi rethei leh hnuaihnung zawk te hnenah pawh a thleng thin ang tih entirna a ni, a ti a. Mathaia chuan, A nih, engtizia nge sathau khawn varah hian a la chhumah chauh mei alh hi a awm bik? a ti leh a. Fimkhuri chuan, Pathian zah ngaihna chuan kan thinlung a chhun en loh chuan keimahniin nunna eng kan nei thei tlat lo tih entir nan a ni, a ti leh a. Chuti lo ni se, a nih leh engtizia nge sathau khawn varin eng a pek chhuah theih nana sathau leh lachhum an tanrual ral thak thin? Mathaia chuan a ti a. Fimkhuri chuan, Keimahnia Pathian khawngaihna awm chu Kiam chuang lova vawng tha reng tur chuan kan taksa leh kan thinlung hi a tul chuan ral raih khawpa tan rual a ngai ni tih entir nan a ni, a ti a. Mathaia chuan, Enga tinge tui sava pelekan hian ama awm a chuk pem thin? a ti leh a. Fimkhuri chuan a naute te an than duan theihna tura chawm nan a hmang thin a ni. Chu chu Krista chuan a mite chu a hmangaih em em a, ama thisen ngei hmangin a tlan chhuak ta a ni tih entirna a ni, a ti leh a. Mathaia chuan, Arkhuang atang hian enge zir theih kan neih? a ti a. Fimkhuri chuan Petera'n a Lalpa a phatsan thu leh a inchhir zia kha zirin hre reng la a tha ang. Tin, arkhuang chuan khua a var dawn a, ni thar dang a lo thleng leh dawn a ni tih min hriattir bawk. Chuvangin, hun hnuhnunga rorelna ni rapthlak tak chu a lo thleng dawn a ni tih hriat reng nan pawh hmang la a tha ang, a ti a. Chutih lai chuan an thlen inah chuan thla khat zet an lo cham der tawh mai a, chuvang chuan kal tan leh zai an rel ta a. Chutia chhuah an tum leh thu chu an thlen in te hnenah chuan an han hriat tir a. Josefa khan, Ka nu, chutia kal kan tum leh tawh chuan kawng tuana min hruaitu atan Lungliana kha rawn tir turin hrilhfiahtua hnenah i lo dil theihnghilh mai ange, a ti a. Ani chuan, Ni tak e, i va han fel tak em? Ka lo theihnghilh leh deuh thaw tawh asin, a ti a. Tichuan dilna chu a ziak a, kawngkhar vengtu inringa chu a pe a. Chu lehkha chu hrilhfiahtu a hnena tlanpui tura chhiahhlawh pakhat tir turin a ngen ta a. Hrilhfiahtua chuan lehkha chu a lo chhiar a, a kengtu hnenah chuan, Va kir ta la, ka rawn tir ange, a ti, va ti rawh, a ti a. Kristianite chuan chhuah an tum hnai tawh tih an thlen in ten an hriat chuan an ina cheng zawng zawng chu an ko khawm vek a. Vanram zawng mi khual tha tak mai an hnena a rawn tir avangin Pathian hnenah lawmthu an sawi a. Chumi zawh chuan Kristiani hnenah Vanram zawng mite hnena kan thil entir thin ang chu kawng tluana in vawn reng atan kan han entir ve dawn che u em mawni le? an ti a. Kristiani leh a fate leh ngilneii chu pindan pakhatah hian an hruai a, theirah pakhat hi an han entir a. Kristiani hnenah chuan, Hei eng thei nge nia i rin? tiin an zawt a. Ani chuan, Ka hrethiam lo ve a, theirah ei chi a nih loh vek chuan tur a ni ang, a ti a. Evin a ei a, a pasal a pek ve tak, Eden huan atanga hnawhchhuah a an awm phah takna thei ngei kha a ni tih an han hrilh chuan Kristiani chuan mak a ti hle a. Chumi zawh chuan hmun pakhatah hian an hruai leh a. Chutah chuan Jakob-a mumanga leihlawn kha an entir a. A en lai pawh chuan vantirhkoh thenkhat chuan an la zawh mek a. Kristianite chuan an thlir reng a. Vantirhkohte chu an lawn chho zel a. Thil dang entir tura hmun danga hruai leh an tum lai chuan Kristiani fapa Jakob-a khan, Ka nu, hmuhnawm ka ti em mai, la en rih han dil teh, a ti a. Tichuan an kir leh a, an duh ang tawk chuan an en leh ta a. Hmun pakhatah hian an hruai leh a, chutah chuan rangkachak thir chak ai hi a lo inkhai a, Kristiani chu la turin an hrilh a. Hei hi i kawl reng dawn nia, i puan in i thlun nghehna tur a ni a, buaina chhumpui karah pawh hemi nen hi chuan nghet takin in ding thei dawn a ni, an ti a, chumi an han nei zet chu an lawm kher mai. Chumi zawh chuan inthawi nana Abrahama'n a fapa Isaka a hlanna tlangah khan an hruai leh a, a maicham te, thing te, mei te, chemte te an entir a, chung chu tun thlengin hmuh turin a la awm a. Chumi an hmu zet chu an lawm ngang aniang, kut phar chhuak meuhin, Aw, Abrahama'n a Lalpa a hmangaih zia leh a tana engmah ui a neih loh zia tak hi chu aw, an ti a. Chung thil an entir zawh vek hnu chuan Fimkhuri chuan chaw eina pindanah a hruai a, chutah chuan bengbung tha zet mai bu khat hi a awm a, a han tum sak a, an thil entir te chu ti hian hlain a han sak sak a. Evi thei kan eitir che u kha fimkhur nan hmang ula, a ngelvar te kalna Jakob-a leihlawn pawh in hmuh kha thir chak ai dawng mah ula, a la tawk mai rih lo, Abraham anga in thil hlu ber in hlan hma zawngin. Chutih lai chuan mi pakhat hian kawngkhar a rawn kek a, kawngkhar vengtun an hawn chuan Lungliana a lo ni reng mai a, a lo lut an han hmuh chuan an lawm kher mai. Milian thisen chhuah hmanga a thah lai te, sakei bak nei laka ta an ni ho a chhan chhuah lai te kha an hre chhuak leh uar uar a. Lungliana chuan, Kan Lalpa in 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 atan grape tui sawr um khat min thawn a, kalkawngah in rilṭam loh nan vai kan leh thei tui tak pahnih min ken tir bawk a, tin, naupang ho tan pawh theipui leh grape min thawn bawk a si, a ti a. Tichuan kalzai chu an rel ta a, fimkhuri leh ngaihsaki chuan an thlah a. Chu inhungna kawngkhar an va thlen chuan Kristiani chuan kawngkhar vengtu chu mi kal an awm hnaih leh hnaih loh a han zawt a. Ani chuan, Tun hnai maiah chuan an awm lo va, hmanni deuh erawh kha chuan mi pakhat a lo kal a. Chumi chuan tlem lai khan he Lalber kawngpuiah hian suam hmangin khualzin tute emaw an suam vak mai tih thu a sawi a. Mahse tunah chuan chum suam hmangte chu an man tawh a, an chungchang thu an ngaihtuah mek a ni awm e. Chuvangin nangni tan chuan a hlauhthawn awm tawh lovang, a ti a. Nimahsela Kristiani leh Ngilneii chuan an hlau ta deuh a. Mathaia khan Ka nu, hlau ma ta che, Lungliana'n min hruai dawn a, anin min kalpui chhung chu engmah hlauh tur a awm hleinem, a lo ti thuai a. Kristiani chuan kawngkhar vengtu hnenah chuan, Ka pu, kan lo thlen tir ata, vawiin ni thlenga kan chunga i thatna avang hian lawmthu kan hrilh a che. Ka fate lah chu i hmangaihin an chungah i tha em em bawk si. Kan zavaia chunga i thatna leh ngilneihna Ngil neihna zo zai hi rul zo lo che mah ila, kan lawmzia entir nan hei te hi ka pe ang che, khawngaihin min dawn sak ta che, a ti a, rangkachak tangka pakhat a pe a. Ani chuan lawm taka dawn pahin, I silhfen te chu var reng sela, i lu chuan hriak thih tur tlachham ngai suh se, ngil nei pawh dam reng se, A thil tih apiangah tuang zel rawh se, a ti a. Tin, naupang ho hnenah chuan, Tleirawl lai tisa chakna te chu tlansan ula, mifing leh huaisen te tih dan angin Pathian lam thil te chu um zawk rawh u. Tichuan, in nu thinlung hi lawmna in in chhung khat anga, tin, mi tha te fak in hlawh bawk ang, a ti a. Anni chuan kawngkhar vengtu hnenah chuan lawmthu an sawi leh a, an inchibai a. an kal ta a. Tichuan ka mumangah chuan tlang pang an thlen thlengin kal ta zel hian ka hmu a, chutah Ngilneii chuan a thil tih tum a theihnghilh tih a han hre chhuak a. I hi! Kristiani leh a naute ho hnena ka thil pek tum ka theihnghilh tlat mai, ka va kir leh lawk ta nge, a ti a. Chutah a va kir leh lai chuan an hma lam kawng sir ding lam ngaw atang chuan he hla mawi taka an sak ri Kristiani chuan a han hria a. Ka dam chhung zawngin Lalpa i malsawmna hlu kan dawng, nangma in ropui chu kan chatuan in tur a ni. A han ngaihthlak zel chuan chu hla chu aw dang hian hla vekin ti hian a rawn chhawnin a hria a. Lalpa kan Pathian chu a va tha em, a ngil neihna chu chatuan daih a ni. A thutiam chu a sut leh ngai lo va, chatuanin a ding reng thin. Kristiani chuan fimkhuri hnenah chuan chu hla mawi tak satu chu tu nge ni tiin a han zawt a. Ani chuan, Kan ram sava a nih chu. Chung hla chu thalah lo chuan an sa an sa zen zen lo va, thalah erawh hi chuan pangpar te an lo vul a, tin, ni eng te a mawiin khua te a lo nuam bawk thin a, ni leng leng hian an hram thin a ni. Ngaithla tur hian kei pawh ka kal fo thin. Khawhar pawh min hnem thei ngawt asin. Chu bakah ramhnuai leh hmun fianrial, ramreh leh khawhar thlak taka lengte tan pawha chen nana it awm taka siam thintu chu heng sava hi an ni alawm, a ti a. Chutih lai chuan Ngaihsaki pawh kha a lo kir leh tawh a. Kristiani hnenah chuan, Enteh hei, kan awmna ina in thil hmuh zawng zawng ziak chhuahna ka va lak che alawm. In thil hmuh te kha i theihnghilh dawn pawhin hei hi i en anga, tichuan i hre chhuak leh thin dawn a ni. Chu chu nangma insiam thatna tur leh i inhnemna tha tak a nih ka beisei tlat a ni, a ti a. Tlang atang chuan chhukin zahna kawn an pan thla ta zel a, tlang pang chu a awih hle a, a kawng phei lai pawh chu a nal khawp mai a. Mahse, fimkhur deuha an kal zel avang chuan an kal tluang thei viau zel a. Kawn lai tak an thlen chuan Ngaihsaki chuan, He kawn hi alawm, i pasal Kristianan ramhuai lalpa Setana a tawh a, nasa taka an insual chiamna kha. An inbeih dan te kha chu i la hre vek chawk ang a, mahse Lungliana'n min ho bawk a, keini ho tan chuan engmah hlauhthawn tur a awmin ka hre lo, a ti a. Fimkhuri leh Ngaihsaki chuan an kal dan tur zawng zawng chu an hruaitu Lungliana kutah chuan an dah vek a. Tichuan ani chuan hma a hruai a, midangin an zui a, anni pahnih chuan hnu an dal a, an kal ta zel a. Lungliana chuan, He kawn hi kan hlauh a tul lo ve. Keimahni kan intina chawp te a nih ngawt loh chuan min tina tur engmah a awm lo. Kristiana kha chuan helai hmunah hian Setana kha a tawk a, nasa takin an inbei teh meuh mai. Mahse, kha pawh kha tlangpang kawng chhuk tak maia a tluk vang chauh kha a ni a. Helai hmuna tawlh tawh Phawt hi chuan do tur leh sual tur hi an nei chawk reng a ni. Chuvang chuan alawm, helai kawn pawh hi hming mawi lo tak an lo vuah hial ni. Mi tam tak chuan khawilai hmunah emaw miin thil hlauhawm lo tawk ta se, chulaiah chuan ramhuai emaw phung emaw awm ngei turah an ruat ta mai thin a. Mahse chutiang chu a ni awzawng lo, anmahni thil tih dik loh avanga tuar an ni zawk thin. He zahna kawn pawh hi kawn dang ang bawka hmun tha leh chhawr bawk theih tur a ni a, kan zawn hmuh theih phawt chuan Kristianan helai hmuna harsatna namen lo tak mai a tawhna chhan pawh kha kan hre thei mai thei a nia, a ti a. Jakob-a chuan a nu hnenah, Enteh, sawlaia saw lungphun a awm, thil ziak ni awm tak pawh awm thanin ka hria. Hawh u, kal ila, i va en teh ang u, a ti a. Tichuan an kal ta a. Lungphunah chuan ti hian a lo inziak a. Hemi hmun a thlen hmaa Kristiana tlukna te, helai hmuna nasa taka an inbeihna te kha tun hnua lo la kal zel tur te tan zilhna leh inralrinna lo chang rawh se. An hruaitu chuan, Kha maw, ka tih reng kha, helai hmuna Kristianan harsatna a tawh chhan te chu hmuh tur a awm ngei a awm ngei ang ka tih kha, a ti a. Kristiani lam chu a hawi a, a hnenah chuan, Nimahsela, Kristiana kha dem tur a ni hauh lo, mi bak a sawn bik chuang reng reng lo a nia. Khawvelah hian he tlang ang hi chu a vang kher asin, tlang tam ber hi chu. A lawn chhoh hi a chhuk leh lam aiin a harsa zawk thin a, mahse he tlang hi chu a lawn lam aiin a chhip atanga chhuk thlak hi a harsa zawk tlat zuk nia. Eng pawh ni se Kristiana chuan huaisen takin a do a, a hmelma te a hneh tawh a, chuvangin Pathian pawhin hahdam takin a lo chawlh tir tawh a. Tin, Kristiana chawlh tirtu chuan keini pawh hi harsatna kan tawh hunah a ni aia kan chan a chauh bik loh nan min awmpui theuh rawh se. Zahna kawn chanchin chu han sawi leh thin ila, heng lai velah na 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 hi chuan hmun nuam ber leh ram tha ber a ni asin, a lei te hi han en ula a tha a ni tih a hriat reng mai a, tlangpawng nuam tak tak kara phaizawl lo cham dur mai te ringawt pawh hi tuna keini kal hun ang nipui tan tirh Khawtheng thawt nawm laia kal ve hi an awm chuan nuam an tihzia an hrilh fak ve ngei ang. Amaherawh tun hmaa zahna kawn chanchin lo hre tawh an nih chuan le thu dang. Enteh u, phaitual hnim hring dup leh lili par vul chuk mai te saw a va han mawi kher em. Helai ram hi a that em avang leh a hlawk em avang hian mi taima leh thawkrim peih tam tak te chuan hlawkpui nan an hmang thin reng a ni. Pathian chuan mi chapo te chu a do dal a, inngaitlawm te chu malsawmna nasa tak a vur thin avangin mi thenkhat phei chuan vanram thlen hma chuan kawng hi hetiang veka nuam hi ni tawh mai sela, tlang chho tak taka lawn hah ngai tawh lovin kal theih mai se an ti hial thin a ni. Nimahsela kawng chu kawng a ni a, kan thu ni hek lo, a tawp thlen hun zawng a la awm na chek ang, a ti a. Chutia kal pah a an titi mawlh mawlh lai chuan mipa naupang pakhat a pa beram rual veng lai hi an va hmu a. A silhfen te chu a mawlin han en ngawt chuan a tlawm hle a. Mahse, a hmel chu a hlimin a duhawm riau mai a, amah chauh chuan a thu a, tui tak mai hian a zai a. Lungliana chuan, Chu, han ngaithla teh u, Beram vengtu chuan eng hla nge a sak? a ti a, an han ngaihthlak chuan. Lalpa chu an hruaitu atana hmangtute chuan mualphona tur reng an nei lo. Riangvai leh mi chanhai tan pawh tluk chhiat reng a hlauhawm lawng. Kan chan tawkah kan lungawi thin. Ka chan tawkah ka lungawi thin. Ka neih chhun chu tlem mah se lungawi zel ka tum tawh e. Lalpa, chutiang mi chu i chhandam thin avangin vanram kawng zawhtute tan chuan sum ngah hi phur rit a ni. Leiah hian ri thei mah ila vanah ka la hausa dawn si a tih hla hi a lo sa a. An hruaitu chuan, Chu, in hria maw? Mi tha fa, silhfen mawi leh tha tinreng inbel thei te ai pawhin a nun chu a hlim zawk ngei ang ka ti ngam a ni. Eng pawh ni se, kan titi pangai kha i han chhunzawm leh teh ang u. Tun hma chuan he zahna kawnah hian kan Lalpa in buk tha tak a nei a, a boruak hi a nawm em avangin heng tlang phul vela len vah te hi nuam a ti em em thin asin. A thu hrimah Helai hmun hi chu a fian rialin thil ri bengchheng hriat tur a awm ngai lo va, hmun danga an awm laia eng eng emaw ngaihtuah a an rilru ti hah em em thin te pawh hian helai an thlen hi chuan kawlpui kheng thla ang huai ni ta hian an inhre thin a, khawvel dam chhung khawsak lungkham buaina chuan a chim pha tawh lo reng reng a ni. Chuvangin he zahna kawn tluka hmun fianrial leh nuam si hi a awm lo kan ti thei ang chu. Chutiang taka hmun fianrial leh khawvel thilin a chim phak loh hmun chu a nih avangin vanram zawng mite chauh lo phei chuan an tlawh ngai hleinem. Amaherawh chu Kristiana khan he zahna kawnah hian Setana a tawk tlat mai a, an insual chiam a nih nghe nghe kha. Mahse, hmanlai chuan miten angelte an tawk thin a, tuikep lungte an chhar a, nunna thu hial pawh an lo dawng thin zuk nia. Kan Lalpa in tun hma chuan buk a nei a, len vel te pawh nuam a ti em em tih ka hrilh tawh che u maw kha? Chu chang a ni hleinem. He hmun ngaina a helaia Tap rei peih deuh te tan an in enkawlna turin tangka engemaw zat a dah a, chu chu vanram pan tura anmahni tiphurtu ah leh kalkawnga an hman atan a ti a ni, a ti a. Chutia an kal zel lai chuan Samuela chuan Lungliana hnenah chuan, Ka pu, helai kawnah hian ka pa leh Setana an insual vak tih kan lo hria a, khawilai tak hi nge an insualna chu? A kawn lah a zau hle si a, a ti a. Lungliana chuan, I pa leh Setana insualna hmun maw? Kan hma lawk kawng zim lai tak haihawtna hlo phul awmna piah lawkah sawn a ni. He kawn huam chhung rau rauah chuan hmun ralṭi lai ber a ni reng a, chuvangin mi tam takin harsatna an tawk thin a. Amaherawh chu vanram zawng mi tam tak helaia harsatna tawk thin te hi chuan duhsakna an dawn sa an theihnghilh vang te, an hnaisai loh zia an inhriat chian tawk loh vang te a chung harsatna chu tawk an ni ber. Tunah pawh hian kal hmasa te sul hnu harsatna an tawh dan emaw, Setana nena an inbeihna hmun chhinchhiahna lungphun emaw tal chu kan hmu ngeiin ka ring a ni, a ti a. A chhunzawmna hi naktip zanah i lo chang leh dawn nia, min ngaihthlak sak avangin kan lawm e.